zirlai masa khanin vanram chungchang kan soya angai nom khop meya beisai namin pethar hle in ka hria tuna chuanin atop pernan zirlai somni pakhatna kan lo zir anga kan thupuya chuanin tunlai thutak ti ani don ani khovela hian mitam takte chuan in ngana tlak beisai tlak le thlamon na tlak an zong thina hetiang ani lai hian pathian in he khovela hian a kaushan bible in ngat char kaushan anayem ti chu zo na ni Christian adik tak chu chakin kan tui halani ti romo chu tui halna chu isu le thutak chawin atire theni chu wang chuan kan thupui han en le taila bible ina soi chuan karingang bible ne nain milo chuan katana ni lo ti hi poimo em ani zona omta chu voinia hian khovela mishing te hi pathianin a kaushan te tina kawem history kan en chuan bible chuan athutak zom tu te chu enghuna po anei zel ni ti kan hmuni nawa hun lai khan tlem te in kauna an changa rinna nen an pen chuaka atam jok chuan pathian kauna an nola ma setlem te chuan an changa ni anol puya tanga chuak tura kauna a oma rinna pen chuak tura kauna a omani longalu tura kauna a oma voinia po hian pathian thu oya kan himna long a kaushana lu turin kauna chuwa omani thutlung hlui huna chuan abraham po minol puikal san tura kau chua ania genesis bungsom ni paruk chang hnia chuan tinlalpa chu a hnena aronin lara aikuptara ma chuan zukal su ram ka hril tura cha chuan omro atini kha khang hun laya an nam zia le an thil ti thin te kalsan tura kau chua ani abraham chuan ka thu a oya ka thu shilte ka thu pekte ka thu ruatte ka dan te po azoma wang khan atia Mosia po kha ahun lai khan Israel fatenen khan athupek zom tura kau chua anni Deuteronomy bungsom pakha chang khada chuan chu wangin lalpa in pathian chu in mangain athuro chiate adante arorelte athupek te in zom fo turani ti kan hmuwa thuthlung thara po peterate hun lai khan mi sang thum lai baptisma an changa minol puya changin pathian thupek zom turin an pen chuak ani Peterathon khat bung ni chang kwa chuanin nima sela thimata chuaka a engmak takalu tura kautu cheu thatna chu in entir theinan nangni zong chi thlan lalpui thiam ho nam thiang hlim pathian mi te nge in sia ti kan hmu kha pathian mi te chu mi thu oi tia hriat an ni fowa pathian hmangai tu an ni awangin a thu oi chu an du em ani heng mi te hi minol puya tanga lo chuakin pathian thu pek zom tu te an ni pathian chuan thima tangin enga a kau chuaka thudik lawa tangin thutaka thupek bo chiat na nuna tangin thupek zom na nuna a kau chuaka ni thutak I hmu nuwa chuan thutak bok zirtir thin kaushan an omnge omlo izong hal thinang Johanna bung som pasari chang som pasari chuan anni chu thutakin ti thiang hlimro I thu chu thutakani sia ti kan hmuwa Johanna bung nga chang som thum panhia chuan tin thutakin hrianga thutak chuan boy abanang cheu ti kan hmuwa then kha chuan thutak chu kan hre thei lawani anti thin ma se bible chuan eng tin nge ati thutak chu in hrianga ati ni lomni ka thian rilru in hong taka in ngai tlom taka pathian hne ni ron pan chuan thutak chu a hmu tir zel don cheni ma se keima ani ngai dan da poimo a rilru in khar khip sa a pathian kan zon chuan thutak chu kan hmudon chuang lawani kan thlirna so nge turingot ta bible kan share chuan thutak chu kan hmu thei don lova lalpa thutak chu min hmu ro kalau hriat dan ne nain an lo po in a poilo kan ti chuan min hmu nge don ani pakhatna chuan thupuan bung som pani chu mai che chung chang thui na in tana he mai chia hi wana alo langa I suwa mau turani enge he mai chia he na entiri enang le korin thon hi bung som pakha chang hia chuan pathian thik na in asin ka thik cheuni Christian he na chuan nula thiang hlim anga ka pek theina tur cheuin pasal pakhat ka hual saksi chewa pola hian mau chu kaushan entir tu atana manga thupuan bung som pahnia hian suale train beina chu asoi chunjom zela thupuan bung som pani chang kwa chuan dragon lian pui rul pui tar diabola le setena anti khovel pum bum thin tu chu an pei chuaka a ho tenen chuan leya an pei thlata a ti kan hmuwa thupuan bung som pani tir lampang hi setena helna chung chang ani a ma se iswa chu achak ti ain zia kani setena chuan he a ti chuan kumtam takaliama thupuan bung som pani chang li le changa chuan a mei chuan wana arsi mun thuma thena mun khat a hola
leya a hem thaveka nawashin ve le a lodol mai turin mai chenau ve ma chuana om taruna ti kan moni setana chuan isua chu ti chiat atum chara thinrim takin mai chema chuana dinga gentle te chunga thir tianga rorel tur fapa ashinga tunge nam zong chunga rorel tur chu isua ani isua kha ano panlain ai kupta atlan chiat chan chu lal heroda khan tha atum wang ani a hei hi setana ro manna ani a fa chu pathian le alal thuthleng ma chuan lak chho anita a ti kan mukha engthil nge thleng kha setana khoi thei mi alo turin pathian chuan afa pa chu aveng himani kha kumtam tak nuwa setana chu vantir kau angin thalera iswa hena alawin lar le a chuta po iswa chu achak le tho ani cross a po khan setana chuan iswa chu ti chiata du'a ma se iswa chu achak le tho ani lalpa ka tharawin hena ka kolti re ti in thana zalni na thole ani kha panhina chuan iswa ati chiat theilawa wangin azui tu te ti chiat adua anchunga achuan don ani ti kan mu kumzabitir lama khan iswa zui tu te chu ti du da in an oma martar tam takan omani azirtir te po kha ti hlum deuh vek anni emperor constantine hun lai khan kaushan le sarkar in zoma railo te chung chu kaushan chuan larna le muanna te anaya ma se railo te nuwa ti du da na satak antok le ani kha kaushan le sarkar in zom nuwa chuan setanan pathian mi te ti du da nan amang tangkai le em ani ti chuan khang hun thim lai chuan pathian kauhran chu thalera aberuta a pathian tanarin omtlem te chu asangin ram nuaya an omta a chung zinga mi te chu waldenses te huguenots te kha annihlom pathian thua kir le du apiang te siam thatu te kan ti mai te po ti hlum zel ania eng hun harsa a po hian pathianin atana mirin omte chu alanei zel ani thupuan bung som pania hian setana chuan pathian kauhran chu ti chiata tuma ma se iswa chu achak le tho ani ti kan hmuni iswa hi indona ro puya hian achak zel dona chuwangin alam chang kan ni hi apoimo em ani ole episode masazoka khanin iswa krista chu indona ro puya hian achak zel tur thu kan hmuto a tuna achun zom nei lo nei le taila thupuan chon hununga pathian mi te nung chang le ni na chu asoya chung hau chu poimo em kan lo en doni hununga kaushan chung chang thupuan bung som pani chang som pasaria chon mai che chunga chuan dragon chu athin urta em athla la omte pathian thu pek zoma iswa thurin om takapuang thin tu te chu do turin a thok chuak ta a ti kan hmuwa helaya asoi hi bible ring tu te iswa annuna lan tir tu khongai na chandam te anni he hununga pathian mi te chuan thil chinhi danglamna anneya pakhatna chuan athupek te zom tu anneya panhina chuan iswa thurin om takapuang thin tu te anni ole ama sabera chuan athupek zom tu te anni pathian chuan ama mangai tu te athupek zom du tu te akau chuak don ani pathian thu som pek leirila hian siam tu ani anga chibei buk turani na hi alang chiang em athil siam te kan ni awangin leile van siam tu chibei kan buk thei dan chu achol hi ani chu ama chibei buk na ani chu chol ni hi thiang hlim taka ser turani ti serengro niruk chungi ni thok turani a ani sari ni chulal pai pathian tan chol ni ani ti kan muni hei hi thupuan bung som pahnia soi pathian mi te chu anni heng mi te hi pathianin athua thlun thar pui te chu anni hebrai bung som chang som paruka chuan chung nia an hnena ka thuthlun tur chu hei hi ani lalpan ati an thin lunga ka dan te kada anga an rel ruwa ka ziak bokang tia asoi nu khan ti kan hmuwa heng mi te hian pathian thu som pek zom hi hlimna berani ti an ria a isuan hmangaya wangin an zomani heng mi te hi mi fam kim an nilawa an chaklawa thil te po an ti swal thin ma se pathian chuan adan te chu an thin lunga ada saka ti chuan pathian dan thu te an lo ngai poimo ta zok ani pathian kaushan danglam na chu thupek zom tu te le iswa hriatir na thupom tu te anni kan ti to kha tuna chuan iswa hriatir na thu chu enge entaila thupuan bung som pakwa chang soma chuan iswa hriatir na thu chu Hrilhlawkna tharawani atini thupuan bung som pahnia chuan hun nununga pathian kaushan te chu thu som pek zom iswa mangai tu te iswa hriatir na thu zom tu te chu Hrilhlawkna tharaw manga hruai te anni tinani zol nei ti na ani
หุ่นตบเกาชันจวนทาราวทิลเปกอันในตีกันเสียเกาชันจุดทาราวขัดตัวนี่เขาเวลาอีสวดจันจินเทดร์ตัวเตอันนี้อีสวดจวนอาจิตติร์เตจูเขาเวลปุ่มกัลตูรินทัวเปนิค่ะเกาชันดิกจูเขาเวลปุ่มหัวเกาชันอีสวดจิตติร์นั่นแหละทุตักวันทัดตัวเตอันนี้ตัวนี่มาทายบุงสมนิปริยจางสมประกวดจังสมเนี่ยจวนที่เฮียนอินเซียกะที่จวนกัลอุละน้ำจงจิตติระเสียมรู้น้ำจงจูทุตักเสียทาราวขัดปะเทียนมังไอตัวเหล่านี้จุลลปันดูนี่ป้าเล่ฟ้าป้าเล่ทาราวเทียงลิมมิงะจวนบัพติสอุละถูกเป็กจงเจ้าปมตูรินจิรติรู้ตินง่ายเตอูเกยกุมขัวอินคเวลตบเคงอินเนนักอมเซลังอติยาเอ็งหุนาปอปะเทียนจวนมีเตจูอันไอเซลาอันนุนจงหลานตูบัพติสมาทานเคงอจุยดูนัทโอยนั่นในตูเตจูอันไอเซลนี่อากาชันมีเตจิงะอันเลวเตลเวอาทุตักจอมตูเตอันนี้ทุปวนจวนหุ่นตัวปะเทียนเกาชันเตเจดานตูที่เฮียนสวยทุปวนบุงสมปลีจางรุกและจางสริยจวนวันเลยโจลันวันเตอร์เกาดังประคัดโลกกับมัวเลยเจงจงเจนเตลเตน้ำตินแรงเตจงตินแรงเตและมีตินแรงเตเฮนะจัตวันเจนจินชับวงตูรัดโลกอันนี้ให้ฮี denomination เตตักเตติตูรันอรินอเมมเตอุเลวไม่เขาเวลปุ่มหัวจันจินชชิลนะอากอกโจกันนี้ริงตะกินอาวะปะเทียนจีอุลาจอยมอยรูเราเรลหุ่นจัวเลวเทนตากอวางินวันเตเลยเตตุยฟินเรียเตเลตุยนาเตเซียมตูจูจิใบบุกรูติกันมูนีปะเทียนจีติอมเสียจูปะเทียนจูจ้าเชริงตูกันนี่นะเฮียนี่เองตินเงปะเทียนกันจอยมอยังกันนุนดานพุ่งอาเลกันไอเลอินมังเตอินกันจอยมอยเทียนี่กอรินทอนกัดบุงสมจางสมทุมปะกระดาจวนอินไอปออินปออินทิลตีอเปียงะปะเทียนจูจอยมอยรูติกันมูนี่ค่ะกอรินทอนขัดบุงรุกจางสมปะกวาเลสมเนียปออินตักซาฮีอินซูงอมปะเทียนเนนะจังอินหมูทาราวเทียงลิมเจนนะอินานีตีอินเชนังเงมานีตาปออินนิโตเลยเนมมันเลยอินนิโตสินจูวางอินตักซาฮีอันปะเทียนจอยมอยรูติกันมูนี่เอ็งวางอินเงปะเทียนกันจอยมอยังอาเราเรลหุ่นจัวเราเทงโตโดนวางอินโมเลทุจะเกงาวันเลยโจละทอกติเฮียนอากอจูอากาชันเตปะเทียนจันจินจะชิลนักงาหมอพูดตูเตอันนี้เฮงมีเตเฮียนทุจะนุนหงจวนเทดร์ตูรนี่หมอพูดนักกันในไปเหล่านักเวลาเฮียนปะเทียนจวนกันนุงจังเตจูกันหมอพูดนักอันนี้ติมินชิลอันนี้ทั่วตูริมินกาวนี่เราเรลหุ่นจัวเราเทนตากวางินปะเทียนจวนกันซุ่มโดนนั่นเตปอมันอังในตัวลวินปะเทียนจันจินจะชิลดร์เทนตูริลรูอาอมทลัดจุงอาติตูรินหมอพูดนักมินเปนี่ลิมหลบนัดเจนปออาหุ่นตัวเราเลนี่อาทุจ่าจวนเองติงเงติทุปวนบุงสมปลีจางสริยจวนเลยเลวันเตตุยฟินเรียดและตุยนาเตเซียมตูจูจิใบบุกรูอติยาตุงเงจิใบบุกตูจูมินเซียมตูอันนี้ปะเทียนมินเก่านะนุ่งเบรจูอามาจิใบบุกจวนี่สบัดฮีนินุ่งทุจ่าจิงามีอันนี้สบัดตินาปะเทียนจิใบบุกตูรินลลปันมินเก่านี่ให้ฮีปะเทียนินหุ่นนุ่งอากันทุจ่าตูรมินเป็กจวนี่ปะเทียนจวนหุ่นนุ่งเก่าชนะเตลเวตูริมินโซมาเขาเวลปุ่มหัวเกาชันอทุเปกโซมาสบัดนี้เสรตูเตอีสวาเลวกะเลนังหักตูเตจิงะเตลเวตูรินมินดูอันนี้จิรตีร์นัดิกเลวอีสวาสวยเนนะอินมิลเลวเตจูจุยแรงสุติฮีปะเทียนินมินเก่านัจูนี่โอเลเอพิโซดมาสะจอกะคานินจิรตีร์นัดิกเลวอีสวาเนนะอินมิลเลวจูจุยแรงเลวตูรินกันทุจาข้ากันติโตปะตัวน่ะเราชุนจอมเละตายละเกาชันดิกตักจวนทุบปัวน่ะเกาชันอสวยนี่น่ะเตฮีอันไหนเวกตัวนี่ประคัดน่ะจวนจิรตีร์เตรินน่ะฟีร์ตักอังคาอันไหนตัวนี่ปัญหาน่ะจวนทุบเป็กจอมเละชิลล์น่ะทาราวในตัวเกาชันอันไหนตัวนี่ 7 day Adventist เกาชันฮีเฮนี่น่ะปัญหาในตัวเตจูอันนี้อปฐุมน่ะจวนเขาเวลปุ่มหัวเกาชันอันไหนตัวนี่จงน้ำจงแข่งพาเกาชันอันไหนตัวนี่เฮเกาชันเฮียนเอ็งวุ่นร้องปออปมเวกะ7 day Adventist เกาชันฮีโปรเตสแตนต์เกาชันซิงะจวนเขาเวลปุ่มหัวเกาชันเลียนเบรนีอะรัมซันฮีอายะตมาเกาชันฮีอินซาร์พาร์อันนี้อปลีน่าจวนอีสวนเฮนะอินปุ่มเป็กตัวรัสอมตัวเกาชันอันนี้ทุกวันบุ้งสมปลีอะลาวอุละที่ปะเทียนจิใบบุกตัวระอสวยน่าเด่นเช่นคันเฮเกาชันฮีอมตัวระนี่ปังอาณาจวนสบัดทุดิกะช่วยตัวเกาชันอันนี้ตัวระนี่ปะเทียนจิใบบุกน่าดิกตะกะมินช่วยตัวระนี่ปรุกนาจวนินกันตักสลานตัวระสมตัวเกาชันอันนี้ตัวนี้กันเอเลอินชะลาวจงเตสิมาปะเทียนสุกันตักษาจอยมอยตัวระสมตัวเกาชันอันนี้ตัวนี้ปัสรีนาจวน
thutak zom tu ra som tu kaushan ania Seventh Day Adventist kania Bible te kazir chianga Bible thudik zong zom tu kaushan kadua chu Seventh Day Adventist kaushan hi alo ni pariana chuan chandam na chu tho chuan ilovin khongai na wanga kan don ani ti zirtir na kaushana ka omdua Seventh Day Adventist kaushan hian isua chu achoi sang ani ti ka muni pakwana chuan Abrahama Isaka Jacob le midangte zom thin thutak zom tu kaushan kadua chu Seventh Day Adventist kaushan hi alo ni somna chuan kan taksa hi pathian temple ani ti ka hria kan taksa manga pathian choi moi tura inzirtir kaushan kadua chu Seventh Day Adventist kaushan hi alo ni som pakhatna chuan isua chuan min hmangai chuan ka thupek te in zom anga tia hetiang chia isua hmangai awanga athupek te zom tu kaushan kadua entina sabat chu pathian in serturin min dua chu tiang ang ser tu kaushan chu kadua Seventh Day Adventist kaushan hi alo ni le ani som panhina chuan thupuan bu te shathiama zirtir tu kaushan kadua Seventh Day Adventist kaushan hian chu alo zirtir le ani May sang hi som paruka chuan Rwanda rama khwan in khom sang ni zan hi somni pasari atangin baptisma chang chu mi sing khat vel ania SDA history a chuan baptisma chan tam ber chu mani enge hi kan soi chan pathian mi te chu voi khata in khom sang hi zan hi somni pasari nei thei turin anin sem dara pastor le rongbol tu chau thoklavin mimal tinten chanchin thathe dar na chu anmo phurna an ngaya wangani pathian mi te chu an lar lo emo mi hriat an hlo lo ani mei thei ma se heng mi te hi pathian chuan a hria a mang zelani pathian kaushan kha khovela tam ber an ni kherlova tamle tamlo hian i ber lo thutak chu thutak ani renga du thlanna kan neya kan zom le zom lo chu keima ni thuni na hun lai khan atam jok longa an lutem lut lo ani hun tam jok a chuan atam jok hian thutak an zom mai lo jok ani pathian kaushan chu sa khoshwai tu tenem nge kaushan ani lo Bible thutaka nem nge kaushan jok ani thutak chu sa khoshwai tu tenem nge tel lo pon thutak ani reng thawani mi ten thutak an zona piangin tharau thiang hlim chuan thutak ashiat beltir zel thina chuan aril ru abuain asa khoshwai tu te bula akala aboi thak ber lai chu shwai tu te an zot chu ani lova ma se Bible thudik chu an ron lo jok chu ani thutak zong mi ni em ithin lung chung rila thutak chui zong em khovel pum huap kaushan a thutak zom tu chui zong em thutak tam tak izir thara tangin a hmai lo hriat danen in ang lo po atam karinga pathianin ithin lunga abia chea tharau thianghlim chuan i thutak hriat tharte chu zom turin a som che em lalpa voinia hian karil ru in sual boina hida tha in i thutak ani phot chuan ka zomang nangma zui tur chen ka pen chuak tu iti don lom ni pathian ta na pen chhuah chu har thina ma se pathian chuan a kaucha chuan ama zui tura du thlanna siam chu a fin thlak berani ka thian thutak chu i hma a oma i hria a tuna hian i zom ve don lom ni tuna hian du thlanna siam don lom ni pathian thu oi a zui atang hian limna te sen rual lo kan char thina ni pathian chuan du thlanna siam ngal turin a soma che i swata na du thlanna ka siam ma khan ka lo ngak phot lova ti hi kala hrengai lo mitam tak ka tong to isua kauna kha kumtam tak liam ta khan kalo chang lawa anti jok thina ni tun hi i hun chuani lalpa thutak min suaina chuan ka zuyang che ti ni tongtrai theyangem i thinlung le ti tak zeta pathian henai tongtraya in hlan chuanin pathianin iti turalo pe chenga isua krista le thutak lo thlangkha in chhir ngai lawang ti hi ka tiam du cheni chuwangin hunlom oma hianin pathian chuanin angai thla che pathian nen panla ti chuanin anin alo puyang che lalpa pan tu te chu ma anin chhir ngai lo an pan lo awang le thutak an pom du lo awanga in chhir thin jok mihring kan ni chuwang chuanin tun hun thleng i local to a chuwangin i thu hriat zong te kha ataka nun pui thei turin pathian hena in hlan la huaisen takin du thlana chu siamang cheti hi ka tong chaina ni ole ti khan kan zirlai pakhatna tanga somni pakhatna chu kan lo zota a zirlai pakhatna tangin do thei takin rilru in hong takai lo ngai thla ka wangin lom thu ka soya tuna chuanin pathianin i thinlung ati danglam nge ka beise ka ring tlatani chuwangin tuna i thu hriat te hi shildarla thon dar ro ti hi ka somna cheni a ti chuan midang tam takin i thu hriat hi lo hre se ka du ani ole limna ril jok le thutak thuk jok i mu zel theina turin pathianin hruai che sela mal som zel chero se ole ingai thlak top mai in tong china kan mangange lalpa min mangai tu chungnung berwan ro puyami
tuna lo ngai thlamek tu hi nangin ompuila adu thlanna te dik taka thlan theina turin nangin huai senna pela Thutak mu te chunun so pui thei turin nangin a thinlung su hon sakla nangin ompuila kai hruai zelang che I Thutak te min hriat tir awangin lom thu kan hril che a he I thu min hriat tir te hi midang hnena mal somna ni theinan puang dar ve thei turin chakna min peang che nangin min hruai zelang che min hmangai awang kan lome I suam hing kan dile amen